bai levek ule tunjum video wa chuanin tunkar chhung zonga somte te una Tiffin paite kan han share le don chewa man se he siam dan vel te kha kan tilang kher don lawa e an paite kha thlir tur ti tama kan ronda vele thor mai don ani top thing milo en sak turin kan han som cheuni e tunkar hianin an unawin skulan kal kim theya kan lom ema he kar masalama khan sang adam thatlo wangin skula kal theilawa tunkar ro chu en unawin an han kal kim the kan lom hle ani tho channi ani a tho channi a hian an thil pai chu hengte ni a he swiss roll ani a strawberry swiss roll dor an zor mai chinang khani a he tuin ti khop mai a he an ron thakop mai hemini hianin so ma hi tun lai chu hi du deuh hleka pai bo hi a pai tam dewa chuan hi sweet corn ani a ready made sweet corn kha ani a he bo hi tui an ti hle a an ron zo deuh vekani hemini an pai hi mo sang a hi chu kum thum chawalani a Tiffin hi chutiangin a thalut tuk lo china tin ba ka hi alatlem ve deuh hlek bok china ni chuanin so ma hianin balha apaya balha hi du mema balha hi chu ron deuh zat china apple hi angai na lo tuklawa so ma hianin ti chuanin sanga chuanin the hai min apaya the hai min hi tui hi ati reu khop maya sanga hianin tun lai chu apai war ve deuh hlekani chuan chips a hian hei heti ang chi hi kan dei sak china cheese sang cheese kha tela tuian tiro khop maya he thil hi ina bo khanin chomi ate an mang zui nge a o khati zung kha tho channia an Tiffin pai chu ani chuan tholenia chuanin hi alu chop ani a alu chop hi ka siam saka a shape hi hete ang shape hianin kan ti sak mai maya abial deuh top aya khan da te lo ol samatin te lo ol sama khawang khanin de ang shape hian kan siam sak kha ani a tin thil ngai reng po hi alan dan dang dewa han siam hianin an mani hianin an lo chak ve le pha deuh china soi to nu ang khan somte hi a thil hi tui chho ve a chuwang chuanin tlem hian ka ti tam sak deuh china tin alu chop tom na artui bangte kha kan pai tel tir boka chuan sanga hi chu a pai tam lem lawani chuan hemini hianin swiss roll kha alabang kha omba ka khanin tui kha anti a hemini po hianin ka pai tel tir le a ni temte ve khanin chuanin hei cupcakes ania ama a po khanin kalo share to a strawberry ani a thawani a strawberry flavor thawania chuan chenga man lek khani le ngala chu sanga chu kan pai tel tira chuan sap thei kha sang a chuan pai bukani hemini han chuan thei hai min le chips ama mi ni mani ami karon share ang tho kha tikhan ka chopal le a ti chuanin khang ho zung kha khamini Tuesday ya an pai chu alo ni le ta a heng Tiffin day a chang chuan a chang chuan an chat lo chang te hi aron om ve nok bok thina ma se an kumte ala tlema chat chang le chat lo chang te ne ve kha ani maya chuan Wednesday alo ni le a Wednesday ya hianin hi changthop ani a changthop a hianin jam ang chi kha ka ta hi syrup ani zuak ma aduna ka ta hi ti chuanin hei te takte te in kan chan noya ti chuanin Tiffin a rem ul sam dan tu zong te khanin ka chan te a chuan tiang chu an han pai ta a hei hemini hi chuanin Tiffin hi rin aina ron chhawak lova ma se he te ang tho ka ti khan zana han du le em loya tiang te khan ne achang hi chuanin an thil pa hi in an du vya te po hi Tiffin an han pa hianin anon hale lawa tiang vel de ha kan ni nok meya boy thak ang reng khop me ni Tiffin siam hi chuan hi chang thoba ka ta ka syrup man chu ani a jam te po kan theyang chu hemi te hi ani a tuiro khop me chuanin hemini han uncle chips kha athak lo chi mo plain salted khan pai buka de chuan sap theile balhla nen kati zong khan Tiffin pai chu alo ni le ta ani chuanin ni nga ni kan lo thing le don ta a
ni nga ni a hian chuan sawma khanin zan lama khanin sausage kha ngen jan to a hei a chan te an lo pai ve china an han mu a an ot ve china ni chuwang chuanin hei sausage te po hi a hri sel lo kan ti chung hianin kan la pai tir lo thei lo china chan te ta ten lo ot ve china wang hianin chuan in Thursday ya chuan ti han an pa ya chang thop kha zana khanin ama za Wednesday zana khan an kham lo to ka an trok trok mu don thing te khanin chuwang chuanin Tiffin athen kan tel ve le buka tlem te ve ve kha chuan the hai min ve ve an pa ya vo in hi chuan chips uncle chips plain salted nen tho khanin sang sang a chuan a pa ya au so ma chuan chips po pai lo ni hemi ni hi chuan ti zong hi Thursday ya an Tiffin chu ni chuanin hei Friday ya lo in her chhuaka Friday ya chuanin sweet corn kha an paya so ma hianin thil ei hi adu deuh hleka wangin tlemin ka pai tam te deuh hleka chuan balhla ka da boka soitawng khan balhla hi du ma so ma hian chuan hi dates ani amizo tong chuanin khazur kan ti mai in ka sha swalo chuan khazur kha kan pai hi dry ani a dry to sa ready made khani atui khop maya chuan hi dry cherry ani a cherry a ro to khamo a thlum se ka tui boka dry fruits hi ama khan an pai wara ma se atangin e cha ina de han lo e du ma school han an lo e thale du lawa tyang vel khan nin no ka Tiffin se mi a poi thak ve be mani chuan so ma hi tun chuma hian nuts ka pai der cashew nuts e ka pai tira hei poi changin e cha a chang e cha lawa tyang vel chu ni a hei banana chips nen khanin kan cho pola ti khanin hei zir top ni an pai chu alo ni le tamai ya thil changkang le khatyang engma kha an pai ngai lem lova an ei du ang tur chi kha kan han ngai to ve sham china ma se e that lo chang te po hi an nei ve tho bukani kan video de min lo en saka wangin kan loma ifate paite chin kha comment lama min lo share ve la o